ole ka thon thu chiar lo ngai thatu te ama za in ji bai le ve kule man la hian sabram kho pakata hian huan en kol tu hena hi a oma hena chu mi tai ma le ngil nei tak mai ni in a huan a thlai le pangpar te po chu adwa tin a mangai em a ni tin a huana chuan na thokin pangpar moi tak tak te chinga hun han man chu anwam ti ber ani reng thina ni ama chu mi thale ngil nei tak mai ani wang chuan hena chuan thian anga em a chung jinga chuan ama chuan ngai na pik em mai le a thian thaber anga ngai hi aneya chu pa chu thil siam na khol nei tu ni in a ming chu Henry a ania hena chuan Henry chu angai na in atan chuan thileng ma hi ui ane ngai reng lawani nika chu henan a huana na alo tho mek lai chuan Henry chu a huana chuan arun kala henan pangpar alo khom te adana tur le pangpar bom lo om chu a hanla a pangpar moi tak tak mai te chu lovin chu boma chuan ada lu zela hena chuan makti mel tak mai hian alo thlir renga Henry nena chuan khang pangpar te kha bazara wa shal kalo tum me kani pangpar ka shalna tang chuan poisa tlema jong chu ka nei belveli ang chu ti en azoita a Henry chuan alandan chuan ipangpar te kalo lo ve hi ingai dana ni lo mel hle mai thian te chuan kan thil nei engkim hi kanin chom mai tura ni don lom ni ke hi thian thaber kan yangin I huana lo luta ipangpar te lo tur hian dikna ka nei ve ni in kalo in ngai sin ti in hena nena chuan asoi vele ta a chu vele chuan hena chuan ni e isoi dikalum isoi diklu tuke alo ti thuaya Henry chuan kan thian te nena kan thil nei te in sem tona kan in chan pui ton thin hi thil ro pui tak mai ni in mal som na don le zel na po ani bokani ti in alo soi le a hena chuan nang hi chuan chungkam te hi I thiam bikin I thil soi chu ngai thlak anwam hle mai alo ti a Henry chuan khang thil soi ve tur khan nang hi chu imol mang lutuk dewani ma se kan in thian thatna wang hian kan in ngai dam tonin kan tlin tok lo na te po kan in chom dol zok zel turani ti in alo soi le a chu tianga a soi zo hnuwa chuan anin lampanin hena chu a ho san ta ni Henry a kalson vele chuan hena then omami papakha chu hena bula chuan arun kala hena nena chuan intu soi te kha kalo she ve ve ka nidang ang bokin I thian thaber mai chuan aron rok le to che ni mo nang hi chu mijil ru tluang tak mai ini wang hian ati anga piang hi ilo en liam zel thei mai chu ni hi ti in asoita a hena chuan nilove jun chu tiang chu nilova sin thian thaber kan ni angin kan thil nei anga piang te hi kan in sem ton thin jok tura lum ani po khan katan hi chuan thil engma uia nei bikin ka ring lawani ti in alo changa jona chuan ni e nang hi chu miril ru thatak mai ini wang hian tu ma hi I musual theilovin mi chunga hian ril ru chia ipu ve ngai reng lo chu ni hi ma se I thian thaber nia engai hian eng ang che in nge a en che thi chu kan la shimai do na lum alo ti a ni puile fur hun chung jong chuan hena huana thlai le pangpar te chu an lo vulin an du hlua maya hena chuan hlim tak mai le phur tak mai hian a huana pangpar moi tak tak mai te chu bazar shal turin a thlia khom thina thlai na le thlai ra te po chu a keng tel thin boka chung a shal na tang chuan sum engemaw za chu a mu chuak ve thina ni ma se thlasik alo thlen chuan hena chuan har sat na namen lo mai atok chanta a khua chu avotin vurde chuan a huan zong mai chu an khu war luk to maya ei turpo nei mu mal lo le mei chem turpo nei zo lo chuan a ina chuan voti tak mai hian a khur beu maya chu tiang chu adin mun ani lai chuan a thian thaber ni a ngai Henry ve thung chuan an kudama chuan ei tur tam tak mai an ei sen lo chu an lo da khol chen chun thunga chu ba ka
an in lum nuam tak maya chuan an pui fanau te nen chuan mei lum nuam tak mai te a yin e tur tui nai tak te chu an e yin an in hawa ma se Henry a chuan a thian thaber nia a soi fo thin hena te chung ko din mun chu shereng ma se la ajil ruwa chuan angai tua chang reng lawani lai khat chu an chung kwa zanria an kil ho mek lai chuan Henry fa pa no pangte chuan Henry nena chuan kapa enga tinge kapa hana te chung kwa hi thlasik chunga tan kan ina kan hruai mai lo ni ani chuan tun din huna hi chuan e turmu malpo anein ka ring lawani chu wang chuan ke tur te po hi pek then ve ka du hle mai chuan zana po ka kuma hian kan pani in kan riak dun mai don ani ti in a soita a Henry a chuan ka fa pa ithil soi chu thil thatak mai po ani mel viawa ma se hena chu kanina hian alo kalani chuan kan kudama e tur tam tak te soron muin kan ina meilum nuam tak mai te hi aron mu ve anga chu tiang ani chuan kan din mun hi min ron otin kan laka hian thik na ril ru te po apu thei mai don ani ma se ani hi ka thian thaber ani awangin chu tiang ril ru thalawa pu chu ka du si lawa chu wang chuan helai hmuna hian an ron kal hi ka du lawani ti in afa pa chu a shilta a anupui chuan I han soi vel da na tang chuan thian thatak te po yang ve hle mai alo ti a afa pa chuan ma se ka pa nang ma nge yin heti hian I soi thin kha thian thaber chu in ma mo huna anin chan pui ton thin ani chu wang chuan tu na hian pa hena hian thachika wangin har zat na na men lo atok me kani ti kan ria a kan ei tur nei ang te po hi kan sim then ve tur ani don lom ni chu tiang ani chuan pa hena te chung kwa chuan ril cham lovin he thachi khun hi an hmang liam ve thei don alum ti in alo soi le a afa pathu soi chuan Henry a chu ati thin jimin angai dan ani lo hle maya afa pa hena chuan nang hian thil engma hi I re thiam ve lawani hi in thian thana chu thil pakhat ve mai ani a e tur nen de chuan soi kop chi ani reng hlei nem areng thuwa no pang mai ini hi chu tiang te chu ilo ngai tua buai ve tur ani reng lawani a ka ben ma che hian e tur te kha e hle la ni mai alo ti ta jek maya a thian pa hena laka ajil ruput mang chu ama nge chuan atilang chiang ta hle ani ti chuan hun chu alo kal ve zela thlachi khun shom tak mai chu alo liam ve le ta a ni pui alo thoa boruak te chu alo nuam le chan te em a hena po chuan a huana chuan le te lai khwar le in pangpar te a chinga thlai chi sang te po chu a kui le chan ta a nuam ti em mai hian a huana chuan na a thuk le ta sau mai ani chu tiang ani pui hun nuam tak mai alo thlen le ta ka chuan Henry nu pui chuan a pachal Henry ne na chuan Henry tu na chuan ni pui hun nuam tak mai alo thleng le ta a chu wangin I thian pa hena huana chuan pangpar moi tak mai te an par vun le to in thlai ra tam tak mai tharlam tak te anom le chan to nge yin ka ring ane na chuan ibakal le to do nem a han ti a Henry a chuan o don chiang e mole chu wang chuan khomo basket kha min lo pe thwai te a huana chuan wakalin pangpar moi tak te ka walo le don ani alo ti a chumini po chuan hena chuan a huana chuan pangpar te tuilo pe in nuam te tak mai hian hun alo mang ve me ka abula chuan a thenom pa chuan a kha lo kal le in hena chuan hen tuna chuan ni pui alo thole in boruak te po alo nuam le ta hle mai ti ro ni engmoi tak mai te wang hian I pangpar te po an lo par vul le ta ni hi a han ti a hena chuan ni emole tuna chuan thlachi khun lungai thlak tak mai kha a her liam to a kantan hian ni pui hun nuam tak mai alo thleng le ta ni hi awan nuam te reng em alo ti a jona chuan chu wang chuan tu na changa rei vak lawa hian I thian pa rok thin tu che
Henry apo alo kal le thua yin ka ring ka soi dik nge yang ti po ka chiang via wani ati a chu tianga soi no chuan hena chu akal san le ta ni Juna kalyam nu rei vak lawa chuan hena thian pa Henry a chu alo thleng tange ya hena hena chuan chibai le ilo dam tha em a han ti a hena chuan o tuna chuan ni pui alo thole to boka tuna chuan ka huan thlai le pangpar te pu ama ang bokin an lo vulmo yin an lo thale to a chuwang chuan nuam ka ti in ka hlim hle ani alo ti a hena chu a han ngoi de wangwanga a soi zom le ta a ma si thlasi khun chung zong khan even rem mv min lo thengil ta mani ka ti mana lum khoi lama nge i om char char ni thiam pa ti in a soi le ta a Henry a chuan itimak hle mai engtin nge thian thaber te anin thengil thei reng reng ang ni chu thil po chu ilo la shi thiam lo chu makati in min thong tak zetani ti in alo changa hena chuan kati balani e thian pa min shi thiam mai te engpo chu ni sela voinia hian katulai lir kha kalele le theidon ta ka wangin kalau hlim lu tu ka chin ti in Henry a chu a shil vele ta a Henry a chuan itulai lir chu ilo shal reng ti na ni mo even mol em vemule engwanga shal nge ni ti in alo jota hena chuan a chan chu shal lo thei lo din muna ka din tlat wanga ni e thlasik chung zong khan ka huana pangpar te le thlai te hi an chevek mai si a chu wang chuan eng ma shal tur ka nei tak lawa wangin e tur leina tur po poisa ka nei ta si lawa chu wang chuan e tur kan nei theina turin ka tulai lir kha ka shal mai angai ta ni ma se tu na chuan ni pui hun nuam tak mai alo thlen le ta ka wang hian ka huana pangpar te po shal tlak an lo ni vele to a chu wang chuan pangpar te ka shal na mana tang chuan ka tulai lir po chu ka le le thei ta ni hi ti in lim takin alo changa Henry a chuan ani mo ani chuan ka tulai lir hlui hi i changmai do na mi niang avelam pangle ake pani hi an chian vak to lawa wangin athar le kalo tum ril rume kani ti in hena chu a shil vele ta ni hena chuan avan lom don ve ingil nei hle mai thingphel kalo nei za wangin a chilai te po chu katan chiam that a har sa don lawa chutianga min pe phal hlau ani te chuan ka poisa ka man angai don lo ti na ni a katan chuan alom don tak zetani ti in lim tak mai hian Henry ne na chuan a soita a chutianga hena na han soi vele chuan Henry a chuan ka chekin chung pop thol nan I thingphel chu ke ma zo khian kama mo hle mai chu wang chuan ka tulai lir ka pek chi aya I thingphel chu lom tu choi nan min pe ve thung do na me niang alo ti a hena chu mi ril rutluang tak mai ani angin a thian pa Henry an chu tianga a han soi po chuan eng ma soi boy lovin alo rem ti le ta ni chu mi nu ni rei vak lawa chuan henan a huana na alo tho mek lai chuan a thian pa Henry a chu alo kal le ta a henan ne na chuan thian pa ka chek in chung pop ka soi kha min siam tha sak turin ka mo che ni tu na hian min lo zui ngal theangem aron ti a hena chuan ma se min lo she thiam mai te vo in chu ka huana hian na tho tur ka nga lu tu ka ni chu wang chuan ka local thei don lo ang hle mai min ngai dam ma yang ai ani alo ti a Henry a chuan engtin nge I man lo thu te I lo soi the jok le I thian thaber laka hian khatiang thu ka soi turin ni lawa sin min chanpui tura karon som na che hi engtin nge min lo hial the jok le I thian thaber ka ni na chu thu shan ni sela nimin ma ya bo khan ka tulai lir ka pe che ni lom ni chutiang chu ni la in hetianga min lo nar mai hi makati che in ka za pui khop mai che atita jek maya hena chuan intiam lo mel tak mai hian ole ka local don nia jai lo te min lo hak lok ru khatianga ka lo nia che wang khan min ngai dam sha mang che ati a ti chuan an na tholai chu kal sanin
Achian pa Henry a puitur chuan akal ta ni Henry a chek in chung pop chu alo zau em maya hena chuan nileng mai chuan a thum that na chu a thok ta chara a ong lai thum that tur chu alo tam tham awang chuan Henry ana tulai lira pek siam thana turata na ada a thing phel te po chu a manzo angai ta hialani chuti chung po chuan Henry a chuan Achian pa hena laka chuan lom na changpo ala the chuang lawa hena hna chuan tuna chuan tulai lir thom thana turai da thingphel te po I mang zo ta vek mai chi a chuwang chuan tulai lir siam thana tur in ei don talawani hi ma se hei hi ka thiam lo ni po in ka she chia lawa I tha chian na wang le I jet muan awang hian man ruwa te po ain dai lo pha ta ni hi thu khu lo le tlang takin Inne na hian thil ka suya ni ti ka sia a hei wang hian min ngai humai the ni ma se heta hian diklo na ka nein ka shelawa achan chu ka thian thaber in hi wang hian sui sel ngam tur che hian dikna ka nei thawing ka sia achan bu itana thatur ka du wangin in siam thathe nan hetiang hian ka shelta che ni ti in asoita a hena chuan ole ka she thiama lum poi ka ti hle mai alo ti a chutiang chuan Achian pa Henry a chuan ti thin ma sela alaka chuan rilu thalo apulo mai ni lovin Achian Henry a chu amangai em reng mai ani Henry a chuan anin thian thatna chu ma chuanin hena chu a hna chi sang te chu a tho tir zela hena chuan engma choi boy lo hian Henry an ti tura a shilanga piang te chu Achian pa amangai na wang chuan ati sak zela ni khat po Henry na te a tholai me chuan Henry a chuan ti tur dang aron shille ta a hen iti lai kha izofel to chuan heng bu tun te hi bazara shal turin min vaken sak do na mi niang iti zovek nuwa chuan katulai lir chu kapeto tak takang che ti in azoita a hena chuan Achian chaberin angen na chu ti lodlin sakle nge adu wang chuan chung bu tun te chu bazar shal tur chuan akal pui le ta ni chutiang chuan Henry a chuan atulai li rapek tur chu ma chuanin hena chu ni tin mai hian na tho tur sang atuk bel le ta zela hena chuan a huana chuan na tho na hun anei thei ta reng lo maya apang parte chu ngai na in anpula umde chu chak ve hle ma sela Henry an angen na chu ti lodlin saklo a she awang chuan apang parte singa hun man na hun po anei ve ta reng lo mai ani zan kha chu thlipuina satak mai tle in ruwa de chu asur buan maya hena le anupui khuma tui takan muthila chuan an kongka chu an ron kik dot maya hena chu khuma tang chuan tho chu angalin kongkalama chuan akal pheita a tunge ni a hanti a bon lama tang chuan o hian kema Achian chaber Henry a kani e kongka hiron hong thuai te aron ti a hena chuan kongka chu hon pa in enga tinge tun ang zan rei tu ate helai hmuna hian ilokal thil thalawa thleng chu ani em lo mo ti in lau thon mel tak mai hian alo zon ngal zunga Henry a chuan ka fa pa le lo na changa tla in liam na tak mai atwara ma se doctor chu helai hmuna changa hla taka hian a oma he zan khowod le thlipui tle na sa takara hian ama chu min ba shwai sak turin karon ngen che ni nang hi ka thian thaber ini angin chu thil chu min ti sak nge po ka be se hle bokania chu ba ka ke hian ka tolai lir ka pek don che wang hian heng thil min ti sak hi chu iba ve reng ani ati a hena chuan ole nang hian har san na tokin helai mun thleng meu hian ka chan puina min ron ngen ani te chuan eng tin nge kalo nial theite lulang che ni doctor chu ka ba shwai don nia ma se zan hi athim em awangin ikon war kha kalo keng don ami niang ani lo chuan khwar chunga te katlalut pal mayang ti kahlawani ati a ma se Henry a chuan alo phal o zong lo maya hena hne na chuan
ka khon war hi ka le thar lim hlola ani wangin iken chuwa chu karem ti thei lawang achan chu engtin tene moi ilo ti chepal mayang ti ka hlavani ati a ti chuan hena chu zan thim le thlipui le na sa takara chuan achian pa Henry dana doctor ko tur chuan an ina changa mel tam takala chuan akalta a doctor akau nuwa anin lampana ale le na lama chuan khuwa athim em awang le thlipui le na sa takawanga akal na tur kong te a mu that thela wang chuan kong sira in japial palin tuya atlalu ta ni ti chuan atu jing alo ni a khuwa alo war chuan hena tlak na dila chuan mi te chuan henal khum chu an muta a dil chunga chuan atla hlumani ringin arwang chu mu tumin an zung tangala ma che hun rei tak an zon nuwa po chuan hena ruang chu an mu zo ta reng lo mai ani hena chu minun tluang le miril ru thatak mai ani wang chuan an khuwa mitin te chuan achunga chuan thil thalo tak atlenga nga yin an lainat em veka chu wang chuan hena ruang chu mu lani ri lo ma sila avuina chu ro pui takabua sai ni turin an du chewa ti chuan an zawai maya an soi khom nuwa chuan hena vuina hun chu ro pui tak mai yin an bua sai ta ni hena vuina huna chuan chu khuwa mi zong deu tho chu an ron kal khoma an zawai mai chuan hena chu an nga yin an lungai em vek maya mitin te lungai le ngui ngya ya an lo omla chuan hena chian thaber nia in char reng thin Henry po chu alo kalve ta a mi te na chuan ke hi hena chian thaber ka ni angin he buina huna po hian mun chalai ber ka chang turani chu wang chuan ka thutna tur mun min han ko mu te u apuala thu soina hun mang tur po in ke hi ka om bering ka sia ti in a soita a chutianga a han soi vele chuan mi te chuan a thutna tur mun chu an lo ko mu vata hena puala vuina hun an man mek la chuan Henry a chu thu sei tur chuan aron kal chuak ta a kan sia theu angin hena hi minun tlom le molmang taka khusa thin ani a thil ning khong te hi a shelovin an na thona ko nga po hian ka chan puina amamo fo thina englai po in atan ka reng thina kung tin renga ka kai juain ka fui mol mai thina ni ani po hian ka thuron te hi angai poi mo in ka fui na te hi angai hlu thin via wing ka sia ti in asoita a chutia asoi mek lai chuan hena chen om jona khan athu choi lai chu alo pot chata kalau sia dan chuan ifa padam lo enkol tura zanthim nuai doctor akau sakna lama che hena hi ache swal ta ni lom ni alo ti a Henry a chuan ni e isoi di kalum ama ro chu hena hi film khur ve deu sela zung hetiang thil hi achunga hian a thleng kher lawang hetiang mi hi ani wanga lum englai puwa ka chan puina amamo em thin ni ke hian ka khungai em awangin ka tolai lir po pe kalautum hiala ma che hetiang hian thil chalo tak mai alo thleng ta chu ni hi tu na chuan tu man le po an le du to top nang ka thian ani na changa ka hmangai na wang le mithil phal tak mai ka ni shim na wang hian ka tolai lir kha ane na hian pek du ta ka ni a ma che lo ti lo top tur ka ni sin le ti in a soi le ta a achian chaber nia alo chal thin hena chu tiang din hmuna a om to nuwa po chuan hena chungchang chu thalo tak a soin ama chu ala in char mai ani chuti lai chuan thil mak tak mai hi aron thleng ta a hena buina hun an man mek lai chuan ama hena ngei mai chu in chunga chuan aron pen lut ve ta hlol maya chu na ti lo chu midang zong te chuan makan ti in an lo hoi phok na sa hle hloma ama zana hena tui chunga atlalu lai chu vane thlak tak mai hian zona chuan lo mu in alo chan chuak hi alo ni a anena shwai ho in dua takin an puan te alo sin lum ti rani chudiang chu thilom dan chu alo ni a zona chuan hena chuan hen ni zana khan ichian pa Henry a hian
I him na tur lampo ngai tua chang mi alawin afa pata na doktor kausak tur che in klipui na satak le ka ra khan atir chuak che ni tiro a han ti a hena chuan o ni e adikalum thian te chu chan pui kan ngai huna pianga kanin chan pui ton zel tur ani reng ani alo ti a zona chuan ani le hei hi dik takin min chang le sham turin ka ngen che ni ani le I thian pa Henry a hian ipang parte aron lo hian amana pengai reng reng chem ti in azot le ta a chu zona a han sha chuan Henry chu makti in alo phudeu zoka hena chuan pengai lo ve a chan chu thian thata kan ni angin thian te chuan thian te ne na until an lakin amanan pek angai ngai le nem a chan chu thian te chuan kan thil nei engkim hi kanin chom tonin kanin chanpui ton thin turani alo ti le a zona chuan ani le I thian pa Henry a hi chuan I huana pangpar te hi adu huna pianga a thlonin aron lo thin ti kan sheta a ani le thlachi khun la ya na sataka har san na I to lai khan ril chama I thi lek lek lai khan e turte ani hian aron pe ve reng reng che em ti in azot le ta a hena chuan ai pemia lo ti in shemel tak mai hian aron soitania ni a zona chuan ani chuan ipang parte hi chu thian thatak in ni na anga in chom tur ani lain Henry an bu tun le e tur tam tak ani te chu in chom tur ani ve lo ti na niang mo chu ba ka ani hian atulai lir siam that ngai chu apek tur thu che so yin chumi wang chuan anne na ilom tu soina tan voi tam tak anna atho ti thin che ni tiro ma se ani ero hi chuan I huana pangpar te athlona alo thina wang hian lom tu soinan engthil nge apek ve to che chuan I thing phel athlona ahman wang te le I huana thlai le thlai ra te adu huna pianga alo ve thina wang te hian lom tu soinan thil enge motala ape ve to reng reng che em kalausia dan chuan ani hian I ne na lom thu a sui ngai lo ba ka engtin ma a chan pui ve ngai lo che ni nang hi chuan atan thil engkim I ti saka a chekin chung pop te I thom that sak ba ka bazar ra abu tun te I vazor saka chu ba ka aberam te pu tlanga te I ven sak thina ni lom ni ti in hena ne na chuan a sui le ta a hena chuan chu tiang zong chuan kalong ngai tu ngai reng reng hlei nem alo ti a zona chuan ni e ani hi midik lo tak ani rualin aduang anga ati theitura I oma wang hian nangpo hian thiam lo na tam tak I nei ve thawani mi pani te inkara in thian thana dik taka omani chuan an pani chuan anin mangai tunin anin za ton ve ve thina ni tuna Henry ane na inin thian thana ve hi chuan Henry a hi ipu ni in nang hi chu achia lo ang chau India chin ti in asoita a chu tianga chuanan a han soita ka chuan a topa chuan hena chuan in thian thana omzia dik tak chu a hre thiam ve ta a thian thaber anga alo ngai thin Henry a chu a thian tak tak ni lovin ama hlok na tura tan chawa man tangkai tum tu mai mai alo ne zo ka ni ti a hre chuak ve ta ni chu wang chuan a chan puina dil tura Henry a huana alo kal le po chuan chan dan tur tok alo thiam ve to a Henry a chuan hena hena chuan hen ka khola chia ta wangin I chan puina ka mamoni ti in aron soi le ta a Henry a chuan min she thiam mai te ka boy em awangin ka local theidon lawani hi alo ti a Henry a chuan nidanga ati ang thawin chutiang chuan I thian thaberin I chan puina ron dil hi I lo hnarang mo ti in asoi le ta a hena chuan ka thian thaber ini tak tak ani chuan nangma ka chan puina che wanga ka huana thlai le pangpar te ka engkol thatman lo zia te hi I she thiam ve ang chu ti ro I soi fo thin angin nang hi ka thian thaber ini tak zet ani chuan ka huana na tho tur tam tak om te hi min ron tho pui ve in chan pui ka ngai na la ya te min ron chan pui ve to jok ta che chuan ka pangpar te kha I lo le don ani chuan pangpar tin te khan man an nei ve kania o
chu wangin tuna tang chuan aman min pek ve zel angai to dun ani ti in Henry hena chuan a soi ve ta ni henan chu tianga a han soi tamai chu Henry a chuan makati in hena laka tang chuan chu tiang chan na chu alo be se lo hle ni in alanga hena hena chuan I thian hena hian poisa I phutang mu ti in a han zota hena chuan ani chuan thian tha tilaka aman engma kan langai don lawani si chuan enga tingi ei tur ka nei lo la ya I bu min pek tum khan aman pe tur chi a min ti si tuna chuan nang hian thian tha tak tak anga min lo en lovin kalaka hian ham thana mu iduwang mai mai chawin I thian tha ber angin min lo chal zo ka ni ti hi pashe thiam ve to ni alo ti ve ta sak sak maya chu tianga henan a han soi ta ka chuan Henry a chuan soi le tur dang reng reng a she talawa hena huana tang chuan lung oi vak lo chungin anin lampanin a ho ta na maya chu ta tang chuan hena hne na a thian thaber anga in soya a na tho sak tura tir le a hne na changa thil engemaw han be sei vel chu atung buai le ngam to ngai lawani in thian that na hi in hmangai ton na le dik na ne na kalpuya ni chuan khobela hian thilmoi ber le rimoi ber mai ani renga amai ro chu I thian thaber ni a ilo ngai thinin ama molai chawa aron pan thin che ani a chanpui ngai hun le ama imamo ve huna itana ngai lawani ro chuan chumi chu itan thian thani atling reng reng lawani ti ilo she ve don nia